mi te thil ton mak lak khom toy te te an ma ni ngein an soi te episode 1 pubi ka chu driver ania sumukhal thin ani kumsang ni pari vel khan mizoram martlang dung lama khiana service thina mi fel tak biang nuam em mai ani aizol traffic jam chang le motor chen lo pal ti lo chu zana tlan anei vok ngai lawa ma se hemi tum hian a motor siam tir chu rinain an rei phiana passenger tlem chu anei boka an nga kho thop ani ti chuan tlai deuh to tak hian aizol an chu asan thei ta rama luang takin an kala an khothlen ma chi khuwa chuan a passenger te chu an chuk zo ta vek maya chuti a drop zo chuan zantar som ari der to ama ho kha a hre ve deuh na a hlau anga lan a hre sia ti chuan a sumo glass a khar phui veka karte bring deuh na plate a ama soidan takin katlan ta chu motor to tur anom to manglo boka chak thiang berin katlan ati ma se si tui ruam a thlen chuan a motor light a thim thut maya a brake ri tura a motor engine ero ala nung vek a ngaina hrelo hle maya a hlauril ruk to sawangin a chuk mai ngam lo chuti a thut reng lai chuan a light chu aron eng le ta thut maya ama po a phuzok nge nge ni ma se amazon an hoi phei chu a malok light ina en phak vela chuan meiche pathum nula ni ngei turanga hi an kuta in kai chung hian kong chhaka tang kong arong cross chu awa muta a mak ati em maya a en reng lai chuan kong thlanga an liam thlata dei maya khuwa nai te ma ni se nula pathum kong thlang hnim buk kara lu thla chu mak ati le zual hle tran pui ngai ni se motor chu lo phar emo lo pan emo om tak an nia ma se hoi po an ron hoi bok si lo chulai mun atlan tlanga piang chuan amit tha al om thu a sei thina ni pani na tun ma deuh to khan kan no pan deuh lai khan kan veng than mual bulvela hian in alat lai tlem em maya ke ni no pang deuh phei chu zana chuan a bul konga hian ma nia kal tlang te kan hre thin hle ni kan tui choina kong ber ani sia chung te ne mo thrin te ne mo kan kal tlang ram thin kan thenom nula tuna chuan nu ani to ke ni ai upa deuh hian a sei kala hriat chu zana tui khura tui kang an nga ka chumi tum chuan an thian nu nen anin thurwala ti chuan trin an chip chuan zo chuan a thian nu nen ain zui hota a thlan mul chak konga chuan an chuk duna street light te kha tunang line ala om ve si lo athim ang reng hle maya ma se me en an ken buka wangin anen kul reng boka chutian kal lai mek chuan an hnunga hian ke pen ri thlop an hreta a atira chuan tui choi ve tho emo an tia an hlau vok lo chu pen ri chuan an hnunga azui zela wangin an lo hak ve ta top maya ma se are ta dei mai torchlight chu na han ena tu ma an muta si lawa an hlau ta lu tuk chu chak takin an kalta a thianu phei chu atol thluwa a tui choi abun bovek ani ome ti chuan khur dat chungin in an lo thleng hramani anuwa kumsang ni pariata kapu boral ta kha ka shida ani chuan julai mun vela chuan palian deuh mai mu to thu seita mak ka ti khop mai han sei chu ta ga chuan midang po in chu palian chu alo munual ani ome pathum na thingtla ka tholai khan rum kha chu ka tho pui pa hian thilmak ati deuh mai min hrila kan tho pui pa hi thingtlang pa ti taka lo nei hi aban san theilawa ahun olang anga lowa kalin na fe thina ni an fe konga chuan thing tu luang lian zet mai hi oma patling som ni rual meu tan po khoi che zuam lo khopa lian ani chu wangin fe tura kalte apiang chuan achunga kalin an kalkan mai thina tu kha chu fe tura akal tumin julai hmuna chuan an lo om khom lai maya awa thleng chu anen vea thing tu luang chu alo bo dei maya omna hnu chu afai vung mai boxi thanglam korte atol thla ani ringin en tur anin tira engma anzuk mu chuang si lo tol ni ta se atol na hnu ma tangial po om boxi lo makan ti em hloma puwanan kan fe kong min then fai sakani hi anti taringot mai ni tin chumi an huan tlang ruam monga chuan
akha tokin zana hian thingtlu ruah riang tak tak te meikang ri truk truk ang te an hrefo maya atuka amun ngei anzuk en poin engma anzuk mungai silawa aram huai lo wat ani hi anti mai thina ni palina thingtla ka tholai tho hian puchonga kan ti bai lo nei eizong pafel deuh mai hi oma sa ok theina kap thei ema aminga sarkar na lo thok ve ta chu mindu sak ve wang hian anina chopo ke ve fo ani a soidan chuan trum kha chu an lowa a fele a hemini hian lo a tho faya cho chhun te muang chang in eya eizo nuwa a lo tho po chu a chhun zom le a chutia a thlolai mek chuan a pi de ulak hi a ri le rek rek thina angai thata lo chu savom de po alo di theye ti thua asilai chu la in avapan phei dek dek ta a ma se ava mu chu a phude usok ani yome mite atimaya patereu te mai arin dan chuan fit thum vel leka sang ani mai thei ati chu chu alo oma anin murwal chi ani yome lubuk deuh mai khabe hmul buk deuh mai mengbial kilkel ania ain thuam dan chu asoi chiang thei to lo khati ain muchi chu mite chu atlan cheta phut maya puchonga po chuan asirai ne na ta a puchonga ram wachal tak ram chin chang shibel tak le in fit tak po khan phalo hle maya lui kor roma achuka apakai zung zung mai ni ati beidong in lesson le taringot ani ome he thu hi asoi chok du mai lawa anu kum thum nu vera asoi chok chau ani